thu phing te bung thum changa le chang ru I thin lung zong zong in lal pa ring la nang ma hriat na in ngat su I kong zong zonga ama hring la I kong te chu a ko hu zelang che episode masalama khan sawian chu Queen Medusan and Skymanson Alliance an kirle ti kan hmuwa sawian chu zianin alliance token na pea he hian ancient void dragon clan chu official takin Skymanson Alliance an tel to ti an tirani chu sawian chuan master yawlaw chu a hriat tira master yawlaw chu a hlim hle hemi hnu hian sawian chuan hall of source hian tun hnaya ma an so nem ti a zota master yawlaw chuan boina an cho chhuwa lo thu le mason na engma an nei lo thui na changa hall of source branch zongjong chu tumnei takin an in son chuak vek to ti asoya an drop mana chu tu main an thero ti asoi bo sawian chuan master yawlaw hena yaw clanten medicine ceremony ro pui tak an nei don ti asila Skymanson Alliance point somna an dong ti asoi bo Marcel master yawlaw chuan a chung rila harsat na an neya anu le pate chuan yaw clana ancestral tableta an mingzia chu an du thu sam ani ti asoya ma se clan elder engmo zatin an phallo ti asoi chu hriat nu chuan sawian chuan a tong thamwana lungai su yaw clana jing turin in bo sai to pro I du thu sam le inu le pa du thu sam po ka hlen chuak vek don ti ka tiama che atia hemin hu hian episode thar chu en tran don ta ani episode thara chuan sawian le master yawlaw te chu van longa chuangin yaw clan lampanin an kalta ani anjin kong an zo lai chuan master yawlaw hian thil vei em anei ti sawian chuan a hrethiama chuti lai chuan master yawlaw chuan a hun kalto ano pan lai chu a hre chuak ani yawlaw chuan ano pan lai chuan thil refine alo tuma alchemy furnace noya mei al om chu thunun tumin a beina sa hle flame chu achak zol zela ma se a nghet lo zol zel bok chuti lai tak chon apa chu alo thlenga muang changin ka fapa I thin lung le ril ru hian alchemy a hian mun poimo tak an changani iril ru a ha dam lo chuan iril ru nat na chuan kongtin renga mei al chu na sa zokin atikang mayang ama sa in iril ru ti ha dam phodro iril ru al thamon huna spiritual power mangin mei al chu thunun la dam doi chi sang te chu uluk takin zom khom ro atia apa thuron chu zomin yawlaw chuan arel ru ati ha dama me al chu athunun theita ani plotling takin apil refine la chu a refine zo theita he shit rengna hiya panu le pa a mai thuk chi atilang chiang ne ma se an pahnia an boral hnuwa chuan an hnam ancestral tableta chuan an mingzi atum ta ani ma se elder te chuan an phallawa mi pakhat chuan thinrim zathian inu le pa khaminep takan ni ancestral tableta hian mi poimo lo tan hun om lo tin nang yaw chen nang po chu tiang bok chon I chak lo hle ani atia chu thu te chuan arel ru atina hle ani chu minia tang chuan yawlaw chuan khovela alchemist ro pui ber de turin thu atiama ancestral tableta anu le pa mingzia theina tur digna hlo chuak ani ma se van doi thak takin elder yaw angwi chuan akong alo danga yaw klana tangin a hnot chuak ta yawlaw chu rilruna le beidong takin aw chuaka thil suala ti lo thu asai ma se yaw angwi chu korbem barania klana mi poimo jok te thlopna anei ani chu wang chon yawlaw chu hno chu ania yaw klan chunga ake pen le phalsak ani to lo tur thu wan tlang hre ta pon ani ta ani chu wang chon khovela alchemist ro pui berte zinga mi ni ma se yawlaw chu akir le theilowa anu le pa te du thu sam hnung ber chu ala hlen chuak theilawani heng hriat rengna te hian yawlaw chu ala tilung ngai hlea sawian chuan master I tha em atia yawlaw chuan ka tha e ti na chang meya refak lawa chuan an van long chu yawtan ram chunga alut ta an han hoi kwal vel chuan chu mun chu amoi dang lam hle chu mun chu dam doi chi sang siam na le pangpar chiar sen lawin akhata chu ti lai chuan thil ram tui tak le natural energy thiang hlim tak chu tlangram zongjong a adar zaw hle bok sawian po chon moya ti in ro pui ti kher mai heta hian spiritual energy te chu a thiang hlimin a chak hle ti a hre theya yawlaw chuan he mun hi sen nong tlangram tia kawania kan pi de pu te hian heta hian kum satam tak chung chu in cultivate nan an hmang to a chu wang chun he ram hi alo hring moi em ani
alchemist 2.0 pil refine mo cultivation level sang jok du chil du emotan chuan he aya mun thajok hi om chuang lo ti na saifia chu hriat nu chuan sawian chuan yoklanin mun rem taka an headquarters an sakchan chu a chuak ta ani khovela alchemist ro pui berber te po he namatanga lo piang vek ani chan ber pakhat ani an pani chuan an in piak chun zom zelai chuan an hnuaya no pangte chuan rang takin an lo hmuwa phur takin an kutan lo phara yo lo chuan nui chungin akuta phara avai leta sawian hena chuan hengte hi nimhna ching tu te an ni he bial pumpia hian damdoi sang siam na man ruwa herbs khol khom na an thokani ti in a hrilfia anuwa chuan heng damdoi chi sang te hi yoklana core member te kota an hlan le thin heng herbs farmer te hian tha tam tak chung chu he na hi an lo thok to an nia tia chu master yo lawan a hrilfia lai chuan sawian chuan an hnunglam chu han hoi nga la vanlong tam tak an lo theng to ti a hmuta a sawian chuan heng zongzong hi medicine ceremony a tel tura local khwazit an vek nge anga tia master yo law chuan alua bunghata a soifia medicine ceremony nei chung hian yoklan hian an ran chung mun zau tak chu khwazin te tan a hong thina hemia wang hian khovel mun sang atangin cultivator te chu mi khwal poimo tak angin heta hian in cultivate turin an local thin dik tak chuan cultivator tam tak chuan an dam chungin voi khatal yoklan tlo hi an du thu samani thin chu wang chuan alchemist tam tak hi he ceremony a hian an lo tel thin an ti in a soifia chunga seizo nu chuan an tumna hmun tur chu an thlenga vanlonga tang chuan an chukta sawian chu hoi kol vela gate bula alchemist share sen lo an lo pungkhoma mu chu mak ati hlea central pensa pil competition nei ani khan hetiang zat alchemist hi a hib lo medicine ceremony hi mi in an ngai hlu tak zetani hi ti in a soya a chevela mi khwal tam tak om chuan chu tiang bok chu an soi ve bok an zinga pakhat chuan he ceremony a hian somna dong tur chuan tier 6 alchemistal ini angai ani chumi hnuwa chau chuan itel theyang chu ba ka chuan pol tam tak po heta hian thian siam tur chawin an local thin alchemist chak tak pakhatemo pahni emo po an lak lu thei chuan an pol hming thanna chu na satakin asanga nga tia mi zongjong an biak chun som je lai chuan sawian le yo law chu zoi mongin gate lampan chuan an kalta a chuta chuan gate feng tu te chu an chapo hle ti an hua guard pakhat chuan putar pakhat somna lekha chu ena leya a paisaka za lo takin mi molutuk he gate hi nangma ang pol te naw poibo lo tan ani lo nangma ang mi ta na ruam man laina son vakal vatro atia putar chuan ngai damatir ngala khongai min ngai dam ro he hi yauklan ka tlo masak berna ani awangin dan ka shelawani atia ngoi ring nakalta akal son hu chun guard chuan musit melje thian anui zat chuya khatiang putar man tak lo kha khoya tang lo kal nge ani po ka hrenek lawe atia chuwa se china chu an pia tangwal te chuan an lo hria an zinga mi chuan thinrim je thian malama pana enge isoi nang khan atia a thinrim hle ma se guard chuan avo ngala laina lu le ro boina isiam ani chuan euklan chung lu khaptat iniang atia thian te chuan rang takin ngai daman lo dila an thian pa hena chuan thekil ro ngoi ro medicine ceremony mu theina hun rem chang hi atlem lu tu hemi awang me hian kan lu lo pha tur ani lo watia chu thua hriat nu chuan du lo chungin a thinrim na chu athunun ta chuti lai chon putar chuan a somna lekha leyami chu lak atuma ma se sawian chuan lo lak khalwatin za takin akuta apea putar chuan rom takin sawian chunga rom thua soya chuta sawian chuan yolaw lam chu hoya khwalsin te hi som kan ni veka chuti rolin mi zongjong hi din huna zerin anin then veka ni mo khwalsin ranking sang tak tak te chu za takin an lo muaka ranking hiam joka an ngai te chu an timol pho hle bokatia master yolaw chon thohal chung hian yoklana core member te hi hetiang hian an khosa fo thin ti na changa chumi hnuwa chon sawian le yolaw chu luna tur lampan chon an kal le ta ahma guard vekhan a fei chuan alo tin ngala ta khan ting ngal ro nangni hi kala hungai lo cheu pol poimo lo tak atang local in ninge yang inline tur dik taka ding ro atia atong kam man chua dana chun a chapo hle ti a hriat sawian chuan chu hriat ro chuan amita tangin mei alati chuaka
a ora chu thinrim na nen aron puak chuak ta pressure na tak chuan guard chu ati hlau thong kher mai step engemaw zat a hnung tol angai hialani chuta sawian chuan an somna lekha chu ala chuka thinrim zathian ka master hi Skymanson Alliance chief ani a hming chu yaulawania medicine ceremony tel turin mimal takin somani atia athu seilai chuan sawian chuan somna chu guard phong nan chuan ahmang ngala guard mang ang tak chuan man ho takin a honga a chiar ngala yaulaw ni na an hriat nuwa an chevela midang po chu tiang bok chuan an mang ang hle an ma tlangwal ding chu tu dang ni lovin sawian Skymanson Alliance young master Hall of Souls ne tu kha ani ti an hra chuak ta chuti ro chuan July omzinga mithen khat chuan master airlaw chungchang an soi ngala a hming hlui chu yaw chen ani an lo ti an zinga pakhat po chuan yaulaw so yaw chen kha ani lom ni yaw klan tang no chhuat ta kha an no chuan nuwa engma lo atanga bultanin achakna mangin engkima din thar le a tuna chuan Skymanson Alliance chief ani ta Central Plains pumpuya chuan po chak beran ni chubaka azir lai so a hlom le zual an pani son ti boi chi ho lo an ni atia lai lo om ve jong jong chuan master yaulaw le sawin ta chu an fak veka an ngai sang hlom hle chuti lai chuan somna chu a chiar zo chuan tungi ati thinrim ti chu guard chuan a hra chiang ta hle rang takin akuna ngai dam adi lai chuan a mel chu aron center vek mai min ngai dam ro khongai lo lu ro atia chu chuan hria chuan sawen le master yaulaw te chu muang changin yaw kan lu na tang chuan an kalta adote sina chuan medicine ceremony ne na tu ground bula om bazar na hun an thlenga bazar chung an kalai chuan yaulaw chu a hoi kol vela a hun kal to te chu a hre chuak le ta chumi nu re fak lova chuan medicine ceremony ne na tur lampanin an kalta chuta chuan elder yawangwi chuan master yaulaw chu alo hmuwa a hmu rual chuan anui zata tuna chuan tuin nge gate bula boina siam ti chu ka hre thiam ta ati aw an hriat chuan sawian le yaulaw te chu an dinga yawangwi laman hoi ngal sawian thinrim na chu aran chuak ngala a chan chu hei hi master yaulaw yaw kan ra hnu chuak tu ngei kha ani wangani yawangwi chuan yaulaw chu anui za chun zoma mol pho taka kan atanga hno chu ini hnuwa heta hian email iron dan tir ngam le ang ti kalo ngai tu ngai lo zana pakhat ma inei lo tak set ni ina langa tia yawangwi chuan chu thua sei rol chuan anung ji tu te chuan anron mu sit puya yawlaw chu an sei chi a kana tanga an hno chho dan te an sei chuak bo sawian chu a thinrim hle a ma se ain sum ria master yawlaw hne na master kala ancestral tableta inu le pa hnu chu ziak ro heta hian engkim kalo boi pui ve kanga tia master yawlaw chuan a chan mai yawangwi chu alo ni chuak le a ifiam thuem ni yawlaw hi yaw kan tang hian hno chho ani to hno chho to reng reng chuan an hming ani lo le an chung te hming po ancestral tableta zia theina turin dikna an nei lo ati chu chan vo chu hun re takal ta khan lak sak ani to atia yawlaw hne na imu mang nei kha ban san meila a tha zo kanga ti le a anung ji tu pakhat chuan master wangwi hian a soi dik tak zetani engwain nge namatanga hno chho mi pakhat hian ancestral tableta a hming zia a phu ve theyang ming zia tuma i be po hian om zia nei don chuang lo dik tak chun elder one kwi chunga lom thui sei jok tur ani medicine ceremony itel ve rema ti zoka ma semu mang nein heta hian i lo kalani i thil ti tum chu thil theilawani musil zet hian alo ti ve le a chuta anung ji tu dang pakhat po chuan nui chungin elder one kwi hebel lo no chho to hi heta hian engtin nge i din ti reng thei engwain nge medicine ceremony alu hi kan khap lawang tuna hian i pai chuak nga jok ang u alo ti yawangwi chuan ngoi rengin angai tha anung ji tu te chon an sei chia chun zom zel bo chuti lai tak chuan sawian chuan atur thei to lova hemi hnulama hian copyright a hmu wangin a chan ve ka thena azom na hi ka channel pakhat chu ka khan karon da mei donia comment a hian a link a omang